Vawiin hi Friday ni kua a ni a, hei bo kan la zawng a kan la hmu lo a, aw ni sawm zawk a ni e, ni sawm Friday bo zawn ni rukna a ni a, hei helai hi RV ah hmang leiin tian bo zawng tura kal te motor. Tlai hian park a chuan saw saw lai saw hei ruah rawn tla tlat mai a kham chhungah te an tawm hul hlawm a kan mibo hi helai bawr vel hi kan han dap nasa ang reng viau tawh mai a amaherawh chu tun thlengin hmuh leh a thawm ang hriat a la awm lo a ah buaithlak khawp mai emaw chang chuan bei te pawh dawng rum rum thei a mahsela mizo danah bo zawn reng reng hi ni sarih chhung zawn tur a ni thin a beidawng mai lovin ka han zawng zel chu a ni a vawiin hi an ni rukna lo ni ta der mai a naktuk hi a zawn tawp ni a ni a naktuk hi inrin ni a ni a ni a vawiinah hei ruah a sur a tunah hian sur mek a ruah nimin lamah te kan tel thei lo va kan kal ve lo a nimin lamah te vawiin lam chu thei ang angin report kan han siam ve leng a amaherawh chu hei ruah sur a kan inzawng thei ang emaw. Buaithlak khawp mai ruah sur nen bo la hmuh loh nen helai an lo ding khawm a thlam hliap pakhat an bel dawn a ni hei chuan nihliap te an keng a nih hi hei. Ram hnuaiah tawm sur sur tlat mai si a ruah a hei an nula chhe lo deuh deuh te pawh an rawn tel ni hi an chhungah pawh an thu teuh mai tunah hian dar 11 leh chanve a ri a ruah te rawn sur khang langa thlamah te kan han tawm hul leh ria chuan ruah an han fel a zawng turin kan han thawk chhuak leh sang sang a an chhuak thla deuh vek tawh tunah hian zawkin mi eng emaw zat zah eng emaw zat an chhuak thla tawh a ni tunah hianin ah lunglei lamah te hmuh thawm te an ri deuh nak nak a amaherawh chu finfiahna tak Chiang tak hi ehh hriat tur leh hmuh tur a awm lo a lungleiah tui phur motor in ehh a lo phar a a phur a petrol a thun hlanin a lo chhuk leh tih thawm te a awm a amaherawh chu khang kha amah a ni ngei em tih finfiahna chiang fek fawk kha a awm si lo a ah chuti chung chuanin lunglei lamah hian mi eng emaw zat kal liamin. a intirh phei tho a ni a ah chu chu va finfiah tur a ni ber ang chu tukin zing lamah eh motor pali velin mi eng emaw zat lunglei lamah ah an lian phei a lutin lunglei lampang eh pawn an lo ngaihven reng bawk a tiang chuan kan mi bo hi eh beiseina awm thei ang ang dapin. ah kan bawh zui zel a ni tih kha kan han sawi leh ni sela aw sawi ta ang khanin Lalrinhlua Thenzawl tlangval kum 28 mi tunah hian bo zawngin an i rukna a ni tawh a an la buaipui mek a ni a tun dinhmunah hmuh a la ni lova sawi tak ang khanin thuthang hi a tam thin a finfiah a nih thlap loh kha chuanin a buaithlakna chen te a awm thin a lunglei lama. Amah ni awm tak an lo hmuh pawh hi amah a ni ngei e tih finfiahna kha a awm lem lo a, amaherawh chu beiseina sang tak nen a han bawh zui zel chu a ni a, lo ni hlauh sela duhthusam chu a ni. Umm tuna kan awmna hi Sunday ah a bo an hmuh hnuhnun ber chuan lo pekna khami thlang lam daih ah khami chuan lo pekna atanga ke a kal chuanin kilometer nga thlang lampang ah a ni a kan awmna hi tunah he lampang hi chip chiar zawkin in dap leh teng u tiin hruaitu ten thutlukna an siam a kan han dap leh dawn chu ni a helai pawh hi nimin te nimin piah lam te pawn an lo dap viau tawh tho a amaherawh chu beini a sei run dung tih ang deuhin. Kan han bei zel a ni kan han dap zel a ni vawiin ah hianin ahh khaw khaw thenawm atang pawn min rawn tel pui min rawn zawn pui an awm nual mai a zote lam atang te pawn an rawn kal a Muifang tlang group lampang te pawh an rawn tel a ni vawiin ah hian. Kan sawi tak ang khan lunglei lamah phei mi engemaw zat an awm bawk a a then te chuan riak dawn bawk a ni. Umm khawpui a ri dur dur reng mai a marawh chu kan nau rin hlu a kan hmuh hma chu kan zawng zel dawn a ni umm. Tiang hian an chhuak thla leh zel chu a ni a. Sawi tak ang khan rin hnu hi lung lei ah khanin amah ang deuh kan hmu tih thawm kha a awm a amaherawh chu a ni ngei a tih finfiahna kha a awm lo a amaherawh chu ngaihven reng chung si khanin tunah hian lunglei lamah mi engemaw zat an awm bawk a umm a lo ni hlauh sela a hah dit him dam tak maiin han hmu rel a tih kha kan duhthusam chu a ni a umm tiang hian zawng turin kan inhawr khawm mek a then ramhnuai lamah an lut tawh bawk a then an la kal zel a khutah thlang lampangah khuanin vai kai lei an tia vai kai lui chu chu nimin piah a rv an siamna hmun kha a ni a chu lampang thlang lampang ah te chuanin zawng turin tunah hianin ah a inbuatsaih a tuna kan awmna hi kan sawi tak ang khain Lauphai lui Lauphai lei let awmna bawr a ni a Thenzawl Serchhip Sailam Sialsuk te pawh a ni ang inrina lai a ni tuna kan awmna hi. A ruah sur a hei changel khumin kan nula te pawh hei a rawn kal dam dam mai changel an rawn khum a ni ruah sur a buaithlak khawp mai inzawn thiam a har ang reng dawn a ni ruah sur chung chuanin. Umm kan nula te pawh thahnem ngai takin hei a rawn che chhuak a amaherawh chu sawi tak ang khan ruah sur hlauh mai a umm lunglei lam a an amah ni awm tak a an hmuh kha lo ni hlauh sela. Hmun dam takin han hmu leh la tha tur ania. Naktuk hi an i sarihna tur a ni a Mizo danah a zawn tawp na tur a ni a vawiin hian ni rukna a ni a May ni sawm umm Sunday zan khan khawtlang huapin an zawng tawh a zanah mahni branch tin kha dap turin Thenzawl khawchhung branch hrang hrang te kha kan in au a tichuan mahni branch chhung zawng zawng kha kan han dap a. Chuan ahh helai lau phai tuna kan awmna lau lau phaia lei let a riak te khanin ehh sunday dar thum bawr vela chawn lo pek kha bo Thenzawl ah an awm a ni tih a hriat hnu khan hei hi ni em an tia thlalak an rawn thawn a a lo ni ngei a a thlalak ah khan eh a ni chiang e tiin helai lau phai hmuh hnuhnun na ber bawr vel kha kan han zawng ta reng chu a ni a kan han zawng chhunzawm zel chu a ni a an ti teh ang chuan sunday a an hmuhna hnuhnun ber lau phai thlam a chuan lo pek na atanga thlang lampang ah tunah hianin kan awm mek a ruah sur a tunah hian hei ahh sir raincoat te pawh an ha a ni thenin a then a rawn let phei bawk a then kal bawk a sawi tak ang khanin ruah rawn sur hlauh mai si a ruah sur vang hianin duh angin chet a lak theih ta lo a ni buaithlak khawp mai chuan lunglei lam kha sawi leh ta thin la lunglei ah khanin hmuhnawm nual a a then hmu te chuanin ehh thingfang hma ehh mihring mi pangngai pawhin a kan ei duh tawh loh tur ang hi lo ei a rilṭam hmel deuhin hei amah ni awm tak a ni an rawn ti a chuan pickup driver tui chawi khanin ka phur a amah nen chu a inang khawp a ahh petrol a diesel ka lak hlanin a lo chhuk leh daih a tih thawm te kha a awm a chuan scooty in ehh kan phur a bike in aw bike zawk ang chu bike in kan phur a ka in ṭhi bul a kan khawngaih a kan phur a amah kha tawng tha duh si lo a amah ni awm tak ni awm tak tih zel ni amah ang tak a thlalak te social media lo hmu tang a amah ni awm tak. Tih zel kha a ni a amah hi eh a thlalak ah kan hmuh ang khanin eh sat chair lampang ve deuh a ni a umm amah ang tak hi chair lampang hi an tam riau mai a amah ang tak kha awm ve theih viau thei tho a. Aw chuan eh bike in kan phur a chumi hmunah chuan kan drop a an ti a si chumi an drop na hmun bawr vel lunglei lamah c c t v te an en let khanin eh an drop na nia an sawi lai kha c c t v khan a cover pha lo nge an inhmu tlat lo mai a finfiahna chiang fek fawk chu han awm sela a tha tur a ni a. Ahh lunglei a hmu leh amah ni awm e ti ho ina an sawi kha a finfiahna chiang fek fawk kha kan la nei thei tlat lo mai a c c t v ah te han en let a e a nih ngei hi han tih theihna tur kha a proof na kha han awm sela tha tur a ni a chutiang chu kan la nei thei hrih tlat lo mai a. Chuti chung chuan lunglei lam ahh U_M_A leh mi tlawmngai ten min lo ngaihven pui reng bawk a tunah hianin a lawmawm khawp a chuan Thenzawl lam atangin nimin lamah te leh tukin lamah te mi eng emaw zat lunglei lamah an phei a an liam phei a a then te chu an riak ang a a then te chu an leh lang ang a tiang chuanin ruahmanna kan siam a chuan eng emaw zat hetah an hmuh kan hmuhna hnuhnung ber lau phai lamah tunah hianin mi eng emaw zat kan liam thla bawk a tiang chuanin kan nau rinhlua kum 28 mi bo chu theih tawp suiin kan han zawng tang tang reng chu a ni a hei vawiin hi ni rukna a ni tawh a dam taka kan hmuh leh theuh theih kan hmuh leh ngei theih nan ah lo thlir tu zawng zawng te pawn eh kan Pathian hnenah dil ila tawngtai ila engkim ti thei Pathian kan nei a kan nau rinhlu hi dam taka hmuh a nih leh theih nan eh kan tawngtai na ah kan hre reng dawn nia tih kha khan sawi tel duh a ni. Khulai te pawh hi lei let zawl a ni a umm hei sawi tak ang khanin ruah tla seng seng reng mai a vangvat lah hi awm ve khang lang bawk si a nimin piah ka haw pawh kha a. Ke lampang vel ka inthuam uluk hle chung khanin vangvat sehna hnu kha hmun thum velah a lo thi hman a ah mahse vangvat seh hi chuan a lem lo a a thi hi ni deuh mai a hian kan zawng pah reng a ni. Eng pawh ni sela tawn thut te pawh a awm thei a ni a tihian kan kal zel ang a kan zawng pah zel bawk ang a tiang lo chuan han tih vak ngaihna a awm lo heng lai tuna kan kalna ah chheh vel hi chu kan lut hneh tawh khawp mai a tunah tak hian ruah a sur bawk nen. Dik han tawn tur chuanin buaithlak ve tlat thin an sur han deuh sela dik chhungah te pawh ramhnuai chhung lamah te pawh an lut leh tur a ngai ila kan thleng a an thleng phawt a helai hmun RV hmun a inghah khawmna hmun khan an thleng phawt a nichina khilai a kan Ruah sur laia kan tawm thup na lai kha a ni a khalai kha kan thleng a kan han insem darh a ngaw karah te kan han lut sang sang a ruah kha a rawn sur ta sia chuan kan han tlan khawm leh a RV hmunah khan kan han tawm hul a an awm thap mai a darkar chanve zet zawt chu a ni ang. Chuan ruah an rawn han a an sur zo a kan han chhuak darh leh deuh sang sang a thui fe kan han kal a ruah rawn tla leh a RV hmuna let leh tur chuan a hla leh tawh bawk sia hei kan hma thlam lo hnai ber kan pan leh a a han chawl leh phawt ang a han tawm hul leh phawt ang a then chu rain coat te kan lo keng si lo a chu kan awm a. Chuan ruah te hian han fel leh sela kan che chhuak leh dawn a ni lai thlam a lo awm a pahnih hei thlam chhungah pawh an lo awm teuh mai tawhin ruah sur tlat mai a chet theih loh a ni. Sur lo se chuanin thlamah hian kan awm lo ang umm hei thlam hnuaiah te then chu an awm a umm thlam hnuai a awm awm a chuan hei lei let zawl thlam chungah pawh hian engemaw zat an awm a ni tunah hian. Thlamah an chawl rei a ni hei ruah sur tlat mai a chhuah luih hlei thei lo a ni. Ruah an han leh deuh a tunah hian an che chhuak tan leh dawn a then te chu an kal tawh a mahni rinna lai zawn zawn. Ramhnuai an tap leh dawn ni tunah hian. Then te chu khulai khun chu kal tawh a khu. Umm hmaah khuan a awm tleirawl ho pawh hei hian rawn thawk chhuak tha hle mai. Ni a rawn lang tan a kan han vak darh leh sang sang a tihian mahni rinna lai lai te dap in kan han vak chhuak leh a ruah han tan a sur tawh lo hram se la a duhthusam a ni a chhan chu ruah sur chuanin ahh kal chhuah a buai thlak tlat intuam hulna tur raincoat keng lo te tam zawk kan ni si a khua chu a then lai chuan la dur a ni rawn lang det det a. Ram ramhnuai lamah an lut tan tawh dawn a ni lut tan tawh dawn in ti hluai ila kal zel a hei mi huan. Ah te pawh hei kan kal zel a ni helai hi leilet hmun vek a ni a zau nasa mai si a umm. Kal zel ang ramhnuai lam panin kan lut phei zel a ahh ruah te pawh a han ta bawk a zawng leh tak tak dawn a ni umm pawi ve deuh hlek a lai kan kalna hi umm eh. Mà hi lui lui lo luang leh har har mai lui umm khai ka va dai peih lo em ka pheikhawk hi ka in bun nasa si Ha ngai chu a bel ve kal zel a ramhnuai te khan an lut a. Ngai changel kar velah te hian lo mu hahdam ang em. E khai e khai e khai pik ve kal dik lo ni maw À, vai này lo phone che lo. Plan top dawn ni ha. Hian hmun hran hran ka han en kual pah zel a kan kal pah zel bawk a khitah kan chhak lamah RV kha a awm a hmun te kan pan chho pah dawn a ni RV lampang pan pahin. A then lai chu in a inzui loh theih loh a ni a chhan chu a pik lutuk a a inzui kawng tum awm sa te khan inzui leh ang diat diat a chang leh khan kal darh leh a tin te chuanin an zawng a ni khawpui lah chu ri dur dur mai bawk si a. Tunah hian khawivah a lo awm a an en chhin dawn a ni zu te a nei nge nei lo. Nia khawn rawn chhuak sup sup mai a mawng daih a ni ang a awm ang. Helai hi eng nge hming vai kai vai kai umm vai kai an tih a ni helai hi thlangah khuan lui aw lui a luang a sialsuk leh thenzawl inkal pawhna chu chu tun hma kan pian hma a Thenzawl leh Sialsuk inkal pawhna kawngpui ber a ni a vai kai an tia mahse mizo hlir an kai thin a ni lai hi kawng a ni a hemi hianin Vengthar Thenzawl Vengthar khitah han pawh chho a tiang chuanin kawng hi kal leh a ni tia kawng hi chhuk zawnga kan zawh chho zel nih chuanin ahh sunday a chawn lo pekna hmun rinhlua chawn lo pekna hmun kha an han pawh chho leh dawn a ni marawh chu chumi thlen hma chuan r v siam a ni a. Tunah hian dar 12 leh chanve a ni a ruah te khan sur khawtlai ang reng a leiin sur khawtlai leh rih a. Nia kal duh ang. Tunah hian nimin piah RV a kan hmanna lai kha a ni a lai hi eh heng lai vel bawr chu kan dap viau tawh a ni zep thu cheng lo kan dap hneh viau tawh lai hi RV a kan hmanna lai kha a ni ta nimin piah. Vai hi vai kai lei vai lui an ti a ni. Umm tunah hian dar khat leh chanve a ri tawh a RV lamah kan han kal khawm leh a kan ril te a ṭam hlawm tawh a aaa chuan dal hawp turin kan han inbuatsaih leh a a then chaw fun te chuanin chaw fun te an ei ang a. Tiang chuanin helaiah hian RV ah kan han kal khawm leh phawt a ni ril ṭam deuh hlawm tawh a ni lui kamah te pawh khuanin thu hnuk mai a sawi tak ang khan vawinia hianin khaw thenawm zote te leh ehh khaw hrang hrang khanin min rawn telpui kan tih tawh kha lawmawm khawp mai. Dal a dawh thei e an rawn tih ni chu dal hawp turin kal khawm leh. mek a tunah hian dal hawp zawh ah hruaitu ten engtin nge rawn rel leh dawn khawi lam nge kan bawh leh dawn tunah hian dal inhnawh puar turin dal hawp turin umm kan in singsa mek a ni khu lai khu trip dang a rawn thleng a khum ho khu khutah a mawng lamah an kal a an rawn thleng ve chiah a ni tunah khuan. Enge rawn pai pai that dan a hian ka bulai lo kal thei ang. A mawng lama kal ho an rawn thleng chiah a mawng lam tih ila khutah a hla leh zual a zuk kal. Thenzawl in mitthi an nei mawlh mawlh bawk a tunah hianin nizanah te pawh khan mitthi an awm a niminah te pawh an awm a a min piah te pawh khanin an awm a tiang chuanin Thenzawl khawtlang mi bo kan zawng bawk a kan indaih lo hle a ni buaithlak khawp mai. Aw bo kan zawn hian sawi ta ang khanin kan kalna zawng zawng kan cover kher lo a tik kar leh awih bak bahaia kan kal lai te kha chu cover a rem chiah lo thin a tlem a kan han hmun nuam lai kan han awm lai leh kan han awm khawm deuh lai te kan han cover thuak thuak thin a ni. Aw tunah hian dar hnih pel tawh a dal chhun chaw te khan an ei a kan han inhnawh puar zauh a eh tihian kan han chhuak darh leh a. Hmun hrang hrangah then chu an kal darh leh a a then an la awm a tun dinhmunah chuan kan mi bo zawn lai hi hei kan la hmu lo a ah kan sawi tak ang khain hmun dangah lunglei lamah te hmuh thawm te a awm a khang kha va finfiah zel a ni a amaherawh chu tun dinhmunah hianin tun dinhmunah chuan kan mi bo zawn mek rinhlua hi. Chiang taka hmuh thawm a la awm lo a ni tihian kan inhnawh puar zo a kan khi lampang khi sunday a an lo hmuhna hnung ber chuan lo pekna lam kha a ni a khi lam pan khianin kan zawng chho leng a tiang chuanin ruahmanna an siam leh a tun dinhmunah mai chuan kan mi bo zawn lai hi. Kan la hmu lo a ni. Aw tunah hian dar thum lo ri leh tawh a helai hmun hi ahh chawn lo ei tirna thla an lo lakna hmun kha a ni a tunah hian. Ruah rawn tla leh a buaithlak khawp mai a a then chu ramhnuaiah te an la awm a chuan umm thuthang hrang hrang hi tam a whatsapp group pakhata an rawn post ah chuanin kan mi bo kha bawra Suri lam ah a kal nimin tlai khan dar thum vel khan chawng te a chhuk an ti nih chu tih thawm te a awm leh a lunglei lamah an hmu amah ang deuh tih thawm te a awm bawk a thu hi darh nuai mai a hriatthiam har khawp mai a tun dinhmunah chuan chiang fek fawk a hmuh erawh chu a la awm lo a ni.